Kal tha zakim pawh a bawr vek keih keih khawp mai chu vaithang kan kam leh dawn a hei chu helaiah hian mi thar ti dawn nge a heni chu lar quarter veng parawn kan tih tawh kha ani hi chu parawn na kha an sawi thui vak lo ila ani erawh thil rawn tlak ve deuh mai a thil hi hria chin chang vaithang mate ka va bawr ve phelh mawlh mawlh vaithang pawh an keng hnem tun tum hian ramah kan dah sa nual a vai hian thang zali sawmngaw vel kam zawh vek kan tum dawn a ni pathumin nuam leh dawn keih keih e keih keih mai a. A vawt lutuk mai. Ani hi a awk thei dawn hmel. Ani hi chu hei quarter veng parawn hi chu. Kam ngei ngei chi. Aw tia kawng a kawng heti an en ringawt pawh hian sazu hi engzat in nge zawh tih hre nghal vek a ni. Ani hi chu a fing a. Thlam par tlan hi tui duh a. A a ek tlan. Thlam par tlan kam nge. A ek a ek tlan. A ek tlan haw lam. Par zawn kan chawl lawk ang. A ek tlan haw lam. A nghawng an reh khalh hmak chu tak chu tui. Thlam par tlan ngat hi chu a hlui hiam mai. Pasal tha zakima sazu len tur buaipuia hei lai hi mi tlawm ngai. Quarter veng parawn khan tui zu chawi a ni hi ngah ta pim pim khawp mai fel a fel khawp mai ni hi ka ri ai lo chhang a zu ra deuh si pasal tha an phil lam kha phil mai a pasal tha zakim an ka phil nu pang len a buai pui a hei hi a hlam dawn a ni mau pum hi hmang hmiah zel a ni chu Pa keih keih em. Tuam anga nuam leh dawn e. Pathum kan ni tawh dawn a indaih deuh tawh ang. Pasal tha zakim pawh. Vaithang kam turin kal leh ta thau thau mai hei tlai lam deuh tawh a. Kamna tur an zawng vel a. Maw khi lai hian kam bawk a khi a ek tlan khi. A duh ber a nih khi chuan a ek tlan haw lam a ei zo chiah chiah an reh khalh hmak khi a duh ber chuan keih chhum hmawk ila chu chu a hlimna pakhat thuruk a ni hmai pasal tha zakin kam mawlh mai a ni hi awk thei khawp mai. Kawng hi tha hmel khawp mai sazu sazun chet tlat hi chuan a bel hlurh mai a ni hei eee tha keih keih ve khan hle mai a a vih pawh a vit thuk tha e. Kan kawl leh dawn helai hian i thangkam. Hi chu nuam a ni zaninah pawl an han tuam leng a te reuh te te ti zel a ti leh zel ang tih chu hlawm khawp mai hraw pui pui in zuang chhuak a a te te ti zel a phakar riau mai a tumtu an hah thin si a. A chhuah hi chuan a no chawm a ti zel a buai thlak riau zel mai a. Khang kha Tiak kama han vih tak kha a sahu sual an ti ve thin a, kam laia per a per hi chuan sazu te hi kan awk tha ve thin a ni. A rawn tlu phei khut khut mai, quarter veng parawn a ni mi rawn tling kan tih kha amaherawh chu a chhuan lam An tih kha a ni rawn pan ula a chhuanah kher kher hi chu in pan sual lo ang a a chhuang chhe ngai lo a sek chiah si lo a urh chiah bawk si lo a chhuan tawh hi chuan e fuh ngei ngei ni ringawt mai ni mi rawn tling a nia tam leh dawn. Va mak lauh lauh ve a vawiin tlai chu hei patling rualin ei rawng a an bawl tak tak a ah hian rawt suah suah in rawt hnem zo hmel khawp mai. Ei zawh vek i tum a mi. Kan ei zo vek ang chu le. Ei zo vek ang. Patling kan rawt kan chawhmeh pawh a tui dawn. Chi hrang hrang. Pasal tha zak hian purun kheh mawlh mawlh a. Lai hian vawk se kaw chhung a lo keng hlauh a. Ti chi dawn khawp mai. Se te in keng mai la. Saken na chang hi hre thin si lo a buaithlak ah thian te hi se naktuk zing lamah an ei thei tawh ang huhu a a ruh hi pakhat mah ka paih ngai lo tih sa hram pa hi chu nep te a ni ringawt sa hram pa ni ringawt le chei siam suh suh mai rilṭam tawh a ni hi hei zan dar ruk vel deuh thawn tawh a hei hi aaa chaw pawh a tam zo bawk a tui leh dawn e vawiin tlai chei chu chawhmeh sabzi lam tha dawn a ri vut vut tawh mai. Hei hi Sazu hi a man thei khawp mai an nu ai pawh hian a man thei zawk a ni khawrh siah a chei tui leh dawn vawiin tlai chu a hriat reng a tui lo thei lo changel hna chei hi chu vawiin tlai chu inchuh tawh em lo tur a inngai la pasal tha zakima chaw. A chawi tui viau chuan ka inchuh leh thut pawh a ni maithei sentha a kim a kil dawn a kil rang thei a ni a kil rang thei khawp mai leng ser nen aw hei vawk se kaw chhung kan uang amaw inti ang e kan uang mi alo ni aw a thithun aw thithun te. Thet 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 lum chhuak tlat mai pawi tei tei ve lum chhuak chi ni tawh lo kha kha dei dei pawh tui khawp a hei leng ser an bai a ni ei rawng bawr suah suah chei tui lo thei lo vawiin tlai chu lak rei chi in lo ni nei zawh san ang ti lo pial tawp rawh tui dawn keih keih siah bei hi tui dawn khawp i teuh dawn ang aw dawn tui dawn chiang khai va va ni ringawt mai ni a aw quarter veng parawn pawh chawi chaw lak tha dawn e a bus hrawk kik kik ve eh umm awm hraw thei e a lak rei chi hi ni dawn lo reng a vawiin tlai chu ka ei ve mai loh chuanin ka nei zo san vek mai dawn umm vawi khat tuina vawiin tlai ah an eng a zingah kan ei leh ang. Sazu se zingah chuan sazu se lam nuai tur an ngai la a chaw chu va tui tawk ang reng ve i khep khep khawp mai quarter veng parawn hi hming in la hre lo mai thei pasal tha kil lian a ani ani kil lian thei a. Sazu bai chu tui hle mai a bai hi a tui ka la khawl deuh dawn mawn le a la tam a saw. Ei lai zawng ka tawng duh miah lo a kei. A tawng ngawi reng hian a ei teuh zel mai thin. Chawi tui a ni. In nen hian a inang thei lo chawi hi ramah chuan kan hah vaithang kam phei chuan kan hah lutuk pawl tuam nen hian. Tlai var deuh thak hian pawl tuam leh vaithang kam hi kan bei a mut pawh hi ka mu hman mang lo a in nena chawi hi chu inthlau tak a ni. Tanam teh se. Vawk sa tui em bai hi tui mah zawng ni. Bai chu tui lo thei lo. Hawp ri kuk mai a. Ki ki ve. Chu ngo. Sa ma ma trep a chaw hi. A chhui tui duh hle mai ei ve leh phawt ang a hei ve loh chuan hei an hrawk a chak si a an lem zo mai dawn chuan hei zakima hma phei chu a kaw leh deuh vek tawh chawm leh mang tawh lo kan kan hai khawm deuh ang a an ei chak lutuk dawn kha bak kha chu chawm tawh si lo a umm. Lengser per zeuh tei tui a ni. Ah ramai chuan tu pawh ka lu lah in chawi chu inah in ei let ei lo chu in vang viau mai thei a ni chawi hi tui a ni tawp mai. Pasal tha Zakima pawh inhlam sei saw lai sawn chang dawn a chang tui chu tawng rip ngam vak chin lo a hei pawl hi kan buh vuak na kan dah khawm kha a ni te hei sazu hian an duh em em a tiang hian awm thian tawm thin a ruaina delh na te vangin tun kum chu an tam lo zawk a hei tunah quarter veng parawn a tum mek a hei hian pakhat in a tum a tian pali panga ten kan chang thin a ni. A chang chuan pahnih ten an tum a umm an nge man lo mi umm man lo a nil tlat mai hnuai lam kan en leh ang ah hei kan chang leh dawn a saltha zakin he lamah hian a chang dawn a pathum chiah kan nia indaih lo deuh a pakhatin tum a ngai bawk sia an pahnihin kan chang a tum tu hi. Thiam a ngai khawp mai a, a tum tuin an zir loh chuan sazu hi man thei vak lo a, tum tu leh chang tu hi thuhmun deuh reng kan nia, tum hi hahthlak khawp mai a umm le zakima a in ready tawh a chuan helai atang hian rawn tum thla dawn a ni ni hian a rawn khalh kual vel ang a chuan pakhat chhuak zeuh hman a tin hetah hian ka chang ang a aw thing bulah ang a la to a a va na hmel keih keih ve. Aw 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 a let leh a let leh a let leh aw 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 ka len a mane aw aw mane man ta a chik tawt tawt mai eh eh um man ta e eh duhawm fa fa hle mai a aw rawh aw chuan tiang inti tha leh ang. Hei kan vawi hnih tumna a ni tawh a video cover har deuh hlek a umm a chin chuan kan man nual a ni tah hian kan man teuh a ni umm eee a lam pawh a lam thiam e hei a la fit zeuh zeuh khawp mai eh chhuak a mi. Pasal tha zak te hian a chang a hei sazu ka man sa hi kan theh chhing tih ka intih der thin a hi sa duh khawp a chum ang a. Man em aw aw man e het het a chhuak ami a let leh maw kha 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 e hetah a chhuak daih aw hui hawng fe. Ui awm hle mai a. Changkhan ropui sia. Kha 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 a tlang ni. A tlang dei. Awk va va mai. Lian tha zeh zuah sia. La nung la harh tha hle mai. Tui dawn hei pawh hi tui dawn keih keih tak a ni rawn hraw reuh khawp mai hei la nung va va mai che loh loh mai tunah hian vaithang kam kan vel mek a pasal tha zakiman en a awk em a pe tha tlat mai a ho i awm ve tha ni maw a seh chat a ho i awm ve seh chat tlat mai awm hle mai seh chat duh a ni a thang hi kan en thla zel mai la kul pam hlawm mai a bih dak dak a helam hi eng nge khu lai mi khuh eng nge an dawn aw ber ngei mai a chhim dan a awk hmel a helam hian. Helai hian inchhin ang awk em per ṭhel leh maw ui keih keih ve lo niang a thang kam te hneh se thil zung zung mai a kam zo leh der tawh a vit leh dawn a ni. Vit leh ta hmak mai perh thelh zel a awk a ni awk a maw saw em eh saw zeuh zeuh ve a mi kha per a mi. Awm ve vak ber duh ve a awm hle mai a pawl tih tham awm lo maw helai chu kan tha leh mawlh mawlh ang a. Leh dawn a ching dawn hmel hle mai. Um kam zo maw hetlai mi en zo mi kual zel a mak khat khat hle an sazu man pawh a tam khawp an man hnem khawp mai hei tha sakim an chhiar vel a zat ngen dawn aw 95 kuanga zet a ni man tha khawp mai hei tam tha e duhawm hle mai a hraw bawk a.